Thirtute in zavaiin chibai leh vek ule vawiin hi January ni 21 kum 2026 ni lai ni a ni a. Tun tumah hian Italy rama thlipui tleh chungchang hi kan bih chiang ve leh dawn a ni. Tunlai hian Italy rama Cyclone Harry, Storm Harry tih pawh a hriat chu a tleh nasa khawp mai a, a bik takin Italy chhim lampang a nuai mek a, he thlipui hian hmun hrang hrangah buaina leh harsatna a thlen a, tin chumi piah lamah tui lian pawh a thleng tel bawk a, Sicily, Sardinia leh Calabria te tui phone avanga buaina leh harsatna thleng hi hriat tur a awm nual a ni. Guardate qua, guardate, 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 guardate. Guardate. Ah! The powerful Sorkar chuan red alert a ti chhuak a, mipuite chu insaseng turin a hriattir bawk. Italy Civil Protection Department chuan red alert hi hmun thum lai maiah kan sawi tak hmunah te khan an puang a, mi 190 tun dinhmunah hian sawn chhuah an ni tawh a, Sicily tuipui kama chengte chu dinhmun derthawngah an ding mek bawk. Chena in 32a cheng mi engemaw zat te chu tunah hian care facility Giampilieri Marina awm tir mek an ni. India rama intihlimna dawhsan rintlak ber pawl Mosplay ah ka lo lawm a che, Kausani Mukherjee tan a lo ding e. Mosplay kaltlang hian match zawng zawng a thlawnin HD quality in en thei dawn a, tichuan cricket match ah hian lawmman tha tak i dawng thei dawn. Jili Games ah i vawikhat deposit na cheng 1000 i dawng nghal thei dawn. Pawisa thun a awlsawmin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Mosplay app hi tunah download la, cheng 200 dawng thei dawn a, Facebook ah ngaihdan i thawh leh chuan cheng 200 dang a zavaiin cheng 400 dawng thei dawn. Mosplay account siam la, vawi 22 a thlawnin i ti vir thei dawn. Comment section a link a dah hi click la, Mosplay zin kawng lo zawh ve rawh le. Thlipui hian tunah hian hmun hrang hrang a nuai mek a, darkar khatah kilometre 120 a chakin a tleh mek bawk. Tin sawi tak ang khan tui lian a thleng nasa khawp mai a, tui phone chu record a tling phak hial bawk a, tui phone meter kua sang feet 30 dawn a sang chuan tuipui kam hmun hrang hrang chu a khuh mek bawk a, Sicily leh Sardinia thlang lampangah chuan buaina an tawk nasa zual bawk. Chiedo di recarvi presso il centro operativo comunale di Rinvio dello Stadio per la successiva sistemazione. He thlipui rapthlak tak avang hian hmun hrang hrangah buaina an tawk a, inkalpawhna hrang hrang te pawh tunah hian a buai nasa khawp mai a, tin chumi piah lamah thlawhna zin vei vak tur te pawn buaina leh harsatna hrang hrang an tawk bawk a ni. Tun hmunah thlawhna thlawk chhuak tur tam tak an cancel a, tin thlawhna tum tur te pawh hmun hrang hrangah tum tir an nih thu report ah chuan an tarlang a. Tin, tuipui atanga khawmual inkalpawhna hrang hrang te pawh tun dinhmunah hian khar vek a ni bawk. Tui phone hian lawngchawlhna hmun hrang hrang a ti buai bawk a, Lipari leh Cagliari lawngchawlh hmun te pawh tunah hian he tui phone avang hian an buai bawk a ni. Catania leh Acireale kawtthler hmun hrang hrang te pawh tui lian hian a chim bawk a, hmun hrang hrangah chhiatna a thlen bawk a ni. È una cosa che mi appassiona tanto, mi emoziona. Italy rama khua 150 te chuan school he thlipui avang hian an khar phah bawk a. Municipalities 200 laiah tunah hian Emergency Operation Centre din a ni a, anni hian theihtawp chhuiin tanpui ngaite chu an tanpui dawn bawk a ni. The effects of Cyclone Harry have also extended beyond Sicily, impacting parts of Calabria and Sardinia, where landslides, flooding, and transport disruptions have been reported. Pazzesco! Pazzesco! Incredibile! Incredibile! Cyclone Harry. Today is Tuesday, the 20th of January. Schools and things are still closed, and let me tell you, these are mega waves. Awle kha kha tun dinhmuna Italy rama cyclone avanga buaina leh harsatna an tawh mek dan chungchang kan tarlan theih chu nia. Kan sawi tak ang khan hmun hrang hrangah zirna in te pawh an khar a, tin thlawhna thlawk chhuak tur te a ti buai a, kawngpuiah te pawh tui fawn leh kawngpui te pawh tui lianin tunah hian a chim mek bawk a, lirthei tan pawn tlan a harsa viau niin an tarlang bawk a, kha kha tun dinhmuna thlipui avanga buaina leh harsatna an tawh dan chu nia. Nakin lawkah ziawm lam pan turah a ngai ta ila, amaherawh chu sorkar pawn red alert a ti chhuak hial a ni a. Fimkhur a ngai viau dawn niin a lang. Awle khati zawng kha tun tum video a Italy rama thupui teh mek chungchang ka tarlan theih chu a ni e. Don't forget to like the video and subscribe to the channel to get the latest news about natural disasters around the world and stay safe.